Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Kristian te hi engvanga Kristian nge kan nih kan tih chuan vanram kai kan duh vang a ni. Mahse vanram hi mahni duh dan dan a kai theih a ni lo. Kan kai dan tur kawng vanram neitupa hian a siam a, chu kawng kan zawh Chauhin Varam hi kan kai dawn a ni. Chuvang chuan Varam kailawn hi heti zawng hian i lo ngaithla teh ang u. Exodus bung 20 chang thum atanga chang nga ah chuan Pathian chuan Israel te chu amah chauh chu Pathian a nih thu leh amah chauh chu bia a chibei buk turin a ti. Amah tlukpui emaw? An pui emaw, midang Pathian anga chibei lo buk tel ve chu Pathian chuan rem a ti lo. Chu lam kawngah chuan Pathian chu thik thu chhe tak Pathian a ni. Rom bung thum chang 24 changa 30 ah chuan Pathian chu pakhat chauh a nih thu leh Israel te Pathian chu Zentel, nang leh keia Pathian a nih ve thu tih kan hmu. Chuvang chuan, thuthlung hlui huna Israel te biak thin Pathian tho chu thuthlung thar tun hunah pawh nang leh keia Pathian a ni. Israel te khan Pathian hi pakhat aia tam an be ngai lo va, an ring ngai hek lo. Chutia ang chiah chuan keini pawhin Pathian hi pakhat aia tam biak leh rin a rem lo. Pathian pakhat mal ngawk chauh kan biain kan ring tur a ni. Kan biak leh ring tur Pathian chu tunge? Thuthlung hlui hunah khan Pathian chuan kohna hming tam tak a nei a, mahse chhandam kan nihna tura hming han lam fak tur hi pakhat chauh a la ni tur thu Zawlnei Zakaria chuan a lehkhabu bung 14 chang kuaah Chumi ni-ah chuan Lalpa chu pakhat a ni ang a, a hming pawh pakhat a ni ang, tiin a lo sawi lawk tawh a. Luka bung hnih chang 11 kan en chuan, chu chu Isua Krista hi a ni tih kan hmu. A ni, engtin nge Isua hming chu kan lam ang? Damaska daia engin a chhun thluk Saul-a chu Anania chuan, Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sualte kleng fai ta che, a ti a. Lalpa hming kan lamna chu baptisma hi a lo ni. Tin, Petera pawhin baptisma chu chhia leh tha hriatna thianga Pathian lamna a ni zawk e, tiin min hrilh bawk. Chutichuan, vanram lut tur chuan Isua chauh hi Pathian a nih tih ringin Rom bungruk chang leh atanga changa in a sawi angin Isua thihna thlan khura kan sualte phum bova A tho leh nun chu thlarau lamah zawmin thih thlenga kan rinawm chuan a khawngaihna zarah vanram kan chang ve ngei ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.